Khowela hian mi zong te chuan in tlan siak na kan beya kan ma in tlan siak na oma chuanin thei patop kan chua kan chak ngei theinan a hun taka chaw kan aya a hun taka zana po kan mu thin ani heng zong kan ti na chan chu a ber kan ni theinana kan ti wang ani tlang pui hetianga mi zong kan in tlan siak lai hian mi panau pang pakhat isana ero chun malam pana tum ve hau lo ni na lang class 3 apo akum ni na ni to in a progress ka ta chun subject zong a fail 5 vekani chuti lai chuan a u yohana lo langin ani ve thung ro hi chu le ka thiam thei tak ani mai ba ka interstate tennis championship a final thleng pa hial khopa infiam lama tui mi ani chuti lain anaw isana ve ero chu a then om no pang te nen an lang ti boi meka apa nan kisor chuan ko lutin a fapa isana chu azil meka chuti lai chuanin anu po chun hreama ti hle mai isana chu apa chuanin nasa takina zila nangma wang hian he ina po hin khosak po hi anuam ka ti thei to lo ani tin a fapa he na chuanin a ang bora chuti lai chuan office kal turin in siam pa mek boka atu khua lo wara isana skula vakal chuan anmi chuan isana chu lekhabua thil injek chu chiar turina hantia isana na chiar thei mai lo wang chuan anmi chu na han vin thata isana thinrim ting in hrelo chu a han sarak chim maya anmi chu alom lo hle aning isana chu pona chu tira ma se chu no pang isana ero chuan nuama ti hle pona chu a chan chu ni tinan lo hno chu fo thin to awangin ngai nei to tlatani chuti na kalai chuan me chomu ka ti hau lo ti isana chu na in hria an zirtir tu ten an hau ngei don ani ti in hriin school chu ngoi rengin chu santa a bazar vera te chuan tei huin ice cream te han aya tlai lampanga alo ni chuan basa chuangin in lampang chu apan ve ta ani zan alo ni chuan isana chu nui var chuin rong chuan thil alo chei mala chuti lai chuan anu maya chuan isana chu homework ti ngai thu aron hrila isana chuan ame homework chu antidona pathum hun ko tak ngel po a hriat lo awang chuan anu chu alung oi lo hle a hril fiang ngela tumpa chuan isana chuan ngai thadu loin amut na lama pansan tadaya isana chuan a un hena chuan khongai takin leave letter min zia sakro school ka tlan bowa ma se min zia sakani pa chuan voi khat ma school chu ka tlan bo to hau loyang tin a u khongai na chu adila a u chuan a zia sakta a an zirti tunu chuan lo oin isana chu apangte han khoi saka tichuan class test chu an tranta pathum hun kuwa chu alo chuk tangai maya isana chuan ngai na ashalo tak kasatani horok te chu an lam nuai ni mai hian number pathum chu khowela nia number pakwa chu pluto ani khovel chu pathum ani awang chu na chak bera chu wang chu na ansara pathum chu a han ziaka inti kon fi takina thien te ne na chunin kapas lawata ka tin la inti thei khum sal zuya in lama ve thung chuan apa office kal po chu lo ho to in isana chu na pa chu nga takina vakua apa chuan sur laya le khatla chu an chara an en nak chuan isana application lem zia le kha alo nia apa chuan thinrim takin office a akal puita a school office a chuan principal tele zirti tu dong ta chuan nan kisora te nu panhena chuan an fapa isana chu an sikula chuan ti ngeina an hri to lo thu beidon thlak tak chuan an lo hrilta a isana nu le pa te po chuan hril hei le beidong takin in lam chu an pansan ta a in lama chuan isana pa chuan a fapa chu boarding school an da tur thu han hril chuan isana chu lung che takin a trap zoya an in a tang chuan da sang lo turin anu le pa chu angen chiema ma se anu le pa te chuan thu an lo ti to chu suit le an tun chuang lem lo ani atuk jing lo ni po chuan isana chuan anu he na chuan khongai takin boarding school a chuan min da lo hrang ro ti anu chu trap chu min lom loma ma se apa meril lulian tak chuan a fapa chu a that zawk na tur ani bei sein boarding school a chuan ada ta a anu ero chuan a fapa lano pangte mei chu tia ama chawa boarding school a om tur han kal san chu a hre tak seta amit tui atla soi hialani isana chuan anu le pa te tlan liam tur chu mit tui tlem pam chungin a thlir vonga zan kho alo tlaya choi tur chuan isana chu warden chu na ron kawa
ma se isana chuan tu ma abelova anu ngai em wang chun cho po ai theilova zana lo ni po chun mu theilo in bathroom a chun chaklei war thak mai ani maya chuan isana le khabuji a flip book je chu ava ena eng ang inge mo afa te chu alo en kol le ti in ril runa takin chu le khabu chu aku avong fonga afapa isana chu zinga chu na lo thawa pa ngai takin anek tai te asuya aphei khok te khuizo nu chuan skula avakala an hindi teacher Mr. Tiwari chuan isana chu an class topper Raja na bula thutur chuan alo ti a isana chuan azir lai chu aril ru ape thei thlor lawa angai na po arselem lo hle ani Seom ti takin hostel a chuan ahun amanga nun kho har le malngoi ngai irsiat na te chuan depression na satak mai ama chuan a pe a le khabu te chu a hu thina hongoi mai to a engwang nge khovela chuan a lo pian ve ti na ma le ma chu tu ma khom pai to lovin a in kil toi em ani thani te me umaya ral nu chuan isan nu le pa chuan an fa pa chuan vakana ma se isana chu azia lo dang lam to khop mai aril runa chu basketball court lama chuan atlan kol chiam maya zana lo ni chuan a u ya han chuan isana chu pencil color a pe a alom thin em awangin ma se chu po chu alom to ho lo isana chu ril runa tak chuan anu bula chuan zanmo achingta a atu khualo wale chuan anu le pa te chuan isana chu khohar takinan kalsan le ta a isana chuan shom ati tak zetani mun sang taka te chuan kalin zun thlak mai te chu adu ruma chuti a in ngei tu lai chuan a thian pa Raja na chu lo langin zirti tu thar an nei thu aron shira ti chuan classroom chung lu turin an zui phei ta nak ani an zirti tu thar chu ramania aron chedang dai khop mai no pangte chu aron ti phur em maya an lam pui vela no pangte po chuan hlim takin nu man ti em a Raja na me po kal theilo ti lo sun huna abana lo ve na samai ani ram chuan zirlai ten hena chuan blank paper pakhat theu apea an du lem ziek turin ti ani isana ero chuan chu ma te chuan ma asiek lowa an ziti tu pa chuan alangai tu ani nge ti na kalsana ma se avale le po chuan isana le ka puna chuan ma in ziek lo ram chuan han be ma se isana chuan chang lo chu mitlai chuan isana chuan phone call adonga anuin aron phone ani anu chuan an tlo hun tur chu an ti tlai sakani ti aron sila isana chu amit tuyan far kawa rel runa tak chuan a in ngei tu a anu le pa te chuan ani chu engatan ma an ti lowa an ngei tu lo tak chetani ti na ngai tu ta a atu ka school tran le ani chuan isana chu kongkabula an ziti tu te chuan an lo thing thit tira rama chuan thil omjir hriat tu mi a thian pa ranjana chu a han zota ranjana chuan isana har satna zong te chu rama chu a lo hrit veka rama chuan man mo takin isana le khabu te chu an check saka isana chuanin har satna lian takanei ti chu arin dan ani ta a tranpui dan kong chu angai tu ta ani Solkar hi zet alo veile chuan ram chuan isana te in chu vatlo po atum ta a isana te ina vazon chu isana ruma han lu chuan isana chu lemziek thiam tak ani ti avase chuk ta a se engate skula khana ji du lo ti angai tu hu chuan depression sang tuk chu azo ho lo ni ti khata a chuti lain isana pa ero chuan isana chu athat chil wang mai ni thu in alo chang ve mok boka ma se ram chuan isana hian har satna lian tak mai neya natna chikhat avei me kani chu wang chuan isana hi thei pato pa an tran puya thataka an zirti chuanin ngai ron ole theidon ani ti ashi a chu wang chuanin a hriat na te hi abuai noi thina ama phei khok tenge po asui thiam no thinang ti chu anu le pa chu a hril fi ta a chuti lai chuan nan kisora po chuan makati chho hle an zirti tu pa thil soi chu ram chuan kong eng kima a hril fi zela chung in ziak te po chu nan kisoran hena chuan hril fi turin atia ma se nan kisora chuan thil om zia chu a hre thiam ve ta a an fa pa chu an du anga kaltiran lo tum tu ka ne ti chu a hre thiam ta a chu wang chuan an zirti tu pa ram thu soi po chu a oi ta ani rama chuan a zirtir dan thlakin isana a thluak a sor bin thei dan tur angai tu ta a chunga chuan thalak chi sang te ron phora scientist te actor te ti lai chuan
ram chuan electric bulb mu chuk tu chu tunge ni tina han zota avoi khatnan isan chuan aron chang ve ta ani chu mini chunhulam chuan isan chuan rubber boat a siama chu an zirti tu pa ram chuan alom em a ina a hona tar moi tan ada thata ani tu khachu ram chuan principal chu ka mu in isana chungchang le har satna to dan ta chu avasoi puya chutiang har satna to kan omti principal in alo hri chuan raman he na chuan sombol na thatak peturin alo ti a chutianga principal in alo chhana wang chuan ram po chu alom hle a ti chuanin office chu achu san le ta ani sumi tu ka tang chuan ram chuan isana chu ngor le zulin azir lai te chu ati puita a alphabet chi sang rang te le number te chu audio te play door te le veivuta te step mang te in anzir na sa hle a chutianga ramin ngor taka abei pui nuwa chuan isana po chuan ma alo son ta em mai ani nikhat chu nan kisora chu ram muturin ron kala rama chuan kan fa te hi mangai tak le do thei taka kan en kolangai zia thu alo sila pu nan kisora chuan angai dan le ram ngai dan chu in person le ti shi in zak in chu sana pona han thlen chuan afapa ina an school signboard a thil in ziak alo siar mal chu a mu chuan amit tui ta thei hian ani kumto palo ni chuan zirtir tu te le naupang zong te lem in zia siak chu an tran ta a isana po chuan lem ziak chu tranin a unau pa ina pencil color present mang chuanin lem chu a ziak ve mal boka a lem ziak a chuan mi pano pang dilbula a thulai lem a ziaka isana nan zirtir tu pa chuan ama lem alo ziak ani ti a hriat chuan alunga che em a principal lo langin lem ziak thaber te chu an lekha bu koma an bel kai don ani ti thu aron puanga loman pakhat na dong tu lem ziak thiam ber chu isana ani ti aron puan chu mi puite po chuan pu takin kutan lo beng lu a pani na dong tu ero chu an zirti tu pa rama ani isana chu alom wangin abenga mi tui lo luanga kumtop school chor alo ni chuan nu le pa zong boarding school a chuan kal khoma isana lem ziak le an zirti tu pa lem ziak chu le khapun koma an lo da a anu le pa in an va mu chuan mak ti takin lim box si in chung le kha ta chu an en vela isana mak si te an mu phei chuan in loma wangin an benga mi tui luanga chutiang thil zong lo thlen na chan chu an zirti tu pa rama wangani ti an hriatin an hena chuan lom tu soi sen lo an bat thu an lo hrila chulai hmuna chuan movie chu alo top ta ani